cái mà nia số lồng hi Pathian thu nung alo thiền chuan chú Pathian thu nung ở vàng xuân nè ôn em bây giờ sim te po là nè Pathian thu nung alo thiền chuan đầm na te poi lo thieng mấy giờ là Pathian thu nung alo thiền chuan chuan kan nun zong zong po hi ati thieng lim vek thina ni dali suwa kan zong na bung som pasari chang som pasari ya I thu in ti thieng lim ro ati a chu wang chuan poi mo em mai chu tharau thian ni min ke ma dia Pathian thu ron ti nun hi a poi mo ni RHEMA tiom zia po hi tharau thian ni min na Pathian thu aron ti nun soina ania chu wang chuan RHEMA ti hi karon zia ka kumin hi Bethel Ministry chuan year of RHEMA Pathian thu nung tam thayang per kan nei kum kan don kuma kan puang ani mun eng za ta nge rong kan bo dam na chang eng za nge meng za nge ron in khom ti ai po kan nei poi mo chu Pathian thu nung eng za nge ke ma ni alo kheng ti hi poi mo kan ti a kum dang a chang ke ma ni hi kan uar em zela kumin chu kan thin lunga thok tat maya he thu pui hi kum pon alo nei ve du kan kan ring tat maya year of RHEMA Pathian thu ti nu na kum hi lo du in ve ta hin he frame hi kan siama hei hi in banga te lo tarula in mu piang khan ke ma ni Pathian thu nung alo thlen du na min pek bel zel do ni chi khang kan siama he tiang chi te hi kan siama du ve chuan phone number tu na kan da hian iron order anga te chuan in lo taranga I ke ma ni Pathian thu nung tam tak alo thlen theinan kan thin lunga Pathian mun lo kian ang u ting kan so mani